ber ki sarau thiên ahuai thi sarau thiên ni men ahuai thi sarau thiên ni ngai sa ahuai om du hilom di ka ba kan fellow china and so Hinung Bobo, Tagalog College. Maksi Israel Father for God's aging here. Kan so chua kan tia na lo chen le chu. Lalpa ka hinung sual Bobo. Kawai